Vanrang mawina te hliah khuh a ni a, khuang ruahpuiin hnehna a chan lai hian e, he ka thinlung mawl hian nangmah a chawi liantu che a thlir a, mittui lo hian e ka tap leh thin. I hlen tak loh i tiam thu kha thinlaiah a thar a, dawhna tam poh leh thinlai natna a tam si. A tawpna tan hei hi huatna nen ka hlana che aw ti hlui lo hlim reng ang che. Lunglenna hi dan zawh loh chang i nei fo va, chu lunglenna chuan i tum miah lovah barh lut che in, tum miah lovin thinlung ruak a tih ruah belh che a nih kha. Engkim hi keimah vang a ni, natna hi keima inthleng a ni, tiin i indem ve thin a ni tiraw? Thian tam tak i nei a, thuruk ril ber hrilh ngamna erawh i nei si lo. Nangmah a inkhawl chu i tih theih tawk a ni a, i tawngtaina erawh a lungngai thei hle a nih kha. Natna min hnuchhehin dam takin mang tha tiin min thlah a, a hnuchhiah natna kha ser nungah changin nat thar chang a nei fo tawh dawn tih a hre si lo. Hmangaihna nen dawh thei taka a tan rinawmna vawnga nghaktu beiseina chu beidawnna ruamah hnuchhehin a kal ta si. Ka duh che tih leh ka hmangaih che tih hi eng nge maw danglamna le? Pangpar duh chuan an thliak mai a, pangpar hmangaihtu erawh chuan lei tha leh tuiin nitin a chawmin a enkawl thin. Inrintawnna a keh chhiat tawh chuan thinlung luahtu la ni tho mah se kan hlimpui tawh lo a, duhna la nei reng mah ila kan thlakhlelhna bo a. Hmangaihna in la kian san lo mah se kan ring zo tawh ngai lo. Ngaihchang nei thin mah ila an kianga awm chakna a awm lo a, kan kianga awm reng mah se min tihlimtu an ni tawh ngai lo.